Sairang rail station chu kan theng ta a thian kan chuan a tur ania helai hi kan chuan a tur ni hianin a sei khom helo apo hen so ta so ani sei khom a to bo mo phak lo ram po a to bo mo phak lo wa dar sari hi kan chuan hon tur ani aนี่ก็น่าชมโน่นน่ะดารุกเลยไอ้เจ้าละเนี่ยสายรังเรือสเตชันอันนี้yani kan chuan na number tur gare hi hi sini number 1560 or 10